Tawnhriat lawrkhawm ziaktu Rotea Hmar Khaw maksak Tun tum chu Burma rama khaw pakhat khaw maksak ber an ni mai awm e tih tur khaw chanchin danglam deuh mai hi inthai lang dawn teh ang. A hlauhawm lam ang kha chu a ni vak lo va, mahse thil maksak leh nuihzatthlak dangdai inkawp a ni deuh ber a, an khaw mite hian an huat ve thei avangin khaw hming hi chu ka rawn tarlang lo mai ang e. He mite khua atanga ka thil hriat chhuah tak chu min thlahtuten an lo tih loh leh dan anga an lo kalpui ang chi hi chu thil ho te mah ni se. Kan lo kal tlangpui a, a ti ve lo te tan chuan thil ho tak a lo ni ve thei reng mai. Entir nan ar naute kan ei duh hauh lo va, a aia naupang artui chu kan duh leh viau si a, heng te hi ar naute ei duh tan chuan a ho viau mai thei a ni. Hetiang deuh chiah hian keinina dan anga kan neih lem loh thil ho deuh nia kan ngaih he khua hian lak thu tak viau si an nei a. I lo ngaithla phawt dawn teh ang. Ni kum kum tan tir mai teh kha a ni a, ka ni fapa hminga kan tih mai chuan Champhai District khaw pakhata mi nupui a nei a, chu khuaah chuan palaiin kan kal a, hemi tum kan palai hian an khaw thenawm maiah an khua atanga hnai teh mai. Burma khuaah chuan kan leng a, he khua hi a ni, khaw dangdai deuh mai chu. An khua kan lut hlawl tih atang chuan khaw danglam tak a ni tih chu ka hre thei mai a, eng emaw lawm an nei a ni tih hriat tak hian an khaw kawn ve deuh ah chuan eng lam nge pawh ka hre hauh lo va, an thalai te chu an lo lam a, mipui chuan an lo kil thap mai a, an intlem dan ngaihtuahin mihring chu an tam hle a, khaw dang khual an nei a nih chu ka ring rum rum mai. An khua chu len nga hian a awm a, thingtlangah chuan in sak dan hi a inang tlang deuh vek thin a ni ngai a, he khua erawh in sak dan inang deuh eih a awm hauh lo va, min hruaitupa chuan an khua Mizo pa awm lana te inah chuan min panpui a, ani bulah chuan ka mak tih ber mai. Mipui tam lutuk mai chu kan zawt a, ani chuan a tlangpuiin fa hi sawm hi an nei tlangpui thin a, fa sawm nei tling lo te hi chu an hmuh dan hi a dang deuh tlat thin a ti a, tin an insak dan chu kan zawt a, an hnam kal hmang a nih thuin min chhang mai a. Khawlaiah chuan ui leh ar hi an la tla nuaih nuaih mai a, a la changkang vak lo tih chu a chiang reng mai. Lanana a sawi hmangin an khua hian chhum lum kan tih mai vaimim chhum chu an chawpui ber a ni a, ani chuan a sawi zel a, sa hi an ei tawp hle mai a, sakawr sa leh zawhte sa thlengin an ei vek a. Mitthi an neih reng rengin an phum ve lo va, an khawlua khamah chuan an dah mai thin a. Hetianga an thlahtute leh an tu leh fate ruang an dahna hmun hi han serh leh han tih han ṭihna an nei chuang lem lo va, an pal tlangin loah te hian an ṭheh fo thin a. Tin, bawng pumpui a ek la awm ngei mai hi bel lianpuiah an chhum a, an ei thin a ni awm e. Hei phei hi chu mina zawng an pe phal lo va, mizaawm leh khual tha tak tak te bak an hlui ngai lo a ni. Tin, a chhumna a chhumna bel nei phak chu pawm thei an ni mai a, tin, an fanu te hian khawi hmunah pawh pasal nei se, an fate zinga pakhat tal chuan an hnam hming hi an put ngei ngei a ngai a, tin, Mizo ina man hrang hrang kan sem a, pawisa kan dah aiah hian sa hrang kut zung hnih bawk vela hlai hi an hmang mai thin a, danglam ve tak a ni. An khua hian lal emaw VC kan tih ang vel kha an nei lem lo va, intluk tlang vekin an awm hmiah mai a, an in an inluh tirh ding lamah chuan tapchhak an nei ngei ngei tur a ni a, an tapchhak zawn chiah Bang thlang lamah chuan tui um hmun kan tih ang kha a awm ngei ngei tur a ni. Tin, an tapchhak pawh Mizopa tapchhak ang hi a ni ve lo va, Mizopa tapchhak hi chu bang kil lamah hian a awm tlangpui a, an ni erawh chhuat lai takah a kuala ai theih turin a awm tlat thung a. An huanah hian thei chi khat Mizo ina. Puarpawleng kan tih ang deuh hi an nei vek a, hei hi mipa in ama bila a neih hma chuan nupui a nei thei lo va, hei hi fanau a malsawmna leh hmuingilna an ngai a ni. Tin, naupang inti mai teh ang, hnathawka la chhawr ruah loh chin te hi chuan an sam hi hmun hniah kak takin an tawn ngei ngei tur a ni a, hei hi hmeichhia bik tih dan tur a ni. Kar khatah hian Ni khat Mizoina nilai tho tan kan tih ni tak hi inah an awm a, hetiang hian tlanglam leh ruai hi an buatsaih thin a. Hemi nia ruai buatsaihna tur ran thawhtu hnenah hian a kum lehah mipa puitling chinin vaimim buhfai kg 25 bag ang vel ip theitit hruia siam a khat vek hi an pe ziah thin a. Mizoina charsut phawi kan tih ang chia innei an awm hian an u hmeichhia te chuan pasal an nei thiang tawh lo va, hei vang hian mahni u te pasal neih khal hi an hlau thin hle mai a. U lak vak lo nei tan chuan a buaithlak duh viau mai thei a ni. Tin, an kalphung a rap awm deuh mai chu Mizoina damlo serious deuh kan han menpui ang chi hi an ni chuan zan thum an menpui a, chuta engmah an loh chuan an khaw chung kham puk a ruang an dahna chhunga puk tla fual thuk deuh awmah chuan an dah mai thin a, hetiang an tihna chhan chu hetianga nate hian natna chi khat an hlauh deuh mai, inkaichhawn theih natna anga an ngaih an vei vangah an ngai thin a, an chhungte pawh hi an thinhrik deuh tlat thin a. Zing dar rukah an feh chhuak vek a, tlai lam dar hniah chuan khuaah chuan an awm leh vek thin a, tlai lam dar hniah khua la awm lo te chu kohhranin dan tla kan nei ang deuh nen hian a inang deuh va, khawtlang thil tih hona engmah an tel thei lo va. Chuvangin tlai lam dar hnih bawr vela khua awm loh hi chu an hlau thei viau mai bawk. He mite khua hian damdawi mak deuh mai an nei a, tinreng damdawiah an hmang deuh tawp mai a, chuan damdawi chu serpui hling hi a ni. Khawsik pumna leh luak tih vel te, hritlang leh luhai velah an hmang vek a, hetianga an awm hi chuan an kawnga chin hnuai lam an duhna lai berah an vit mai thin a. He khua hi chu an danglam ve khawp mai. An fate zinga mipa lai tak chu inpui nghaktu ah an hmang a, hetianga an tih kherna hi chu a piang hmasa ber leh a hnuhnung ber hi chu kan duat lutuk a, nu leh pa an chawm zo lo ve an ti thin. An dangdai ve ngawt mai. Zopui ram hrang chu. Zopui khawram chhungah hian ram pakhat Zongawn tih mai khua atanga darkar hnih tha vel kala hla hian a awm a, he ram hi Zopui khua chang ni lo an khaw thenawmte thleng hian an hlau viau a ni awm a, kum 70 liam ta lova an neih bak kha an nei leh tawh hauh lo niin Pathil chik mite chuan an sawi a, helai hmun hi Zopui khaw hmun hlui a ni thin a, helaiah hian an khawnu pakhat chu rai chein a thi a, an lal chu sakhuana lavung chi leh pi leh pute duh loh pi leh putena an duh loh tih hlau tak a lo ni a niang chu. Helai ram hi chhuahsanin a thlang deuhah an inbeng bel ta a ni awm e. Helai ram hi tun hma deuh chuan an ram chhuahna ber leh an sa lakna ber a ni thin a, mahse hun a kal zel a, thing chu a zin em avangin sang takin a than pha a, a zen em em mai bawk. Heng avang hian Zongaw hi a thim khup mai a, chhun pachanah pawh unau hmelhai ang reng hi a ni mai thin a, tum khat chu lo an ṭhe a. Mahse, lo vat a riak lut hmasa ber Zama chu pumnain a thi ringawt mai a, heta tang hian helai hmun hi an tlawh serh zo ta ni awm e. Helai ramah hian thangkhat lian thangkhat lian liam ta te kha chuan pahuai sen deuh te chu an la ram chhuak ve fo mai a, eng eng emaw tawn neuh neuh an neih tak fo avangin an kal zui ngai ta lem lo a ni. A buaithlak ber erawh helai Zongaw tang hian an khaw thenawm khua hi a hnai hle a, an kalna ber a ni nghe nghe a, mahse hetiang thil a awm takah chuan a hnuk hla zawngin kawng dang chu an sat ta zawk a ni awm e. Tum khat chu Zopui piah chiah khua tlangval pakhat sa tha zet mai chu Zopui khuaah hian nula rimin a kal a. Zu a lo rui deuh bawk nen a zu rui lungpuam chu a zan a zan a zo ngaw atanga an khaw lam pana hawn chu a tum ta mai a. Mi thenkhat ten an lo fuih pawrh ve deuh bawk nen chu pa chu a phur ta viau mai le. Zan dar ruk velah chuan Zopui atang chuan a chhuak a, Zo ngaw thlen hian zan dar riat a pel hret vel ang tih a ni a. Kan sawi kai lawk anga he pa hi a hnua Zopuia a lo kal lehin helaia thil tawn hi a sawi a, chumi chu ka rawn sawi tur a tak chu a ni. Ama sawi ang hian sawi mai ila, Zongaw ka luh hian ka rui chu a reh lampang tawh a ni a, mak deuh maiin a han hlauhna eih pawh ka nei lo va, ka light chu ka ding lamah chuan ka hum a, ka chempui chu vei lamah chuan ka hum thung. Zopui ngaw chu a ngaw chhah bawk a, zanah chuan a thim viau mai a, thing chu a bit em avang chuan thing hrim hrim chu a sang hle a. Tlang sang bawh a ni bawk a, thli a tam bawk nen, chung thing sang tak tak te chu a insawi ri hluap hluap mai. A chang phei chuan a invaw ri pawp pawp thin a, ka rin dan chuan helai kal tlang thin tena an hlauh ber chu hetiang thil hi a nih ka ring ta a ni. Hre lo tan chuan a hlauhawm ve em a, chuvangin ka hrethiam viau mai bawk. Ngaw chu ka lut thuk zel a, a vawt tha var var viau mai a. Mahse, ka van e siamin ngaw chhungril tak tak ka luh hma chuan kawngkam maiah mei lo innun hi ka va hmu a, mi pahnih hian an lo ai a. An bul ka va thlen chuan nupa ni awm tak hi an lo ni a, an hmel leh che ziaah chuan danglamna reng a awm lo va. An nupa chuan kan khua kal tum an nih thu chu an sawi a. Tlaiah Zopui khua atangin helai kawngah hian kan khua chu an lo pan a, hetah hian zanriah an lo bar a lo ni. Zanriah an bar zawhah chuan kan vei zawngte sawiin kan kal zel a, an bula awm chu nuam tak a ni. An tawngkam chu a dam thluam mai a, an titi reng reng chuan mi pawi chu a sawi ang tih hlau hrim hrim ni awm takin tawngkam chu an uluk viau mai bawk. Kan kal zel a, a ngawril kan pel ta tihah chuan an nupa chuan an inhau chho tan a, an bulah ka kal ve tih chu an hre lo nge, tawngkam chu an duhtui lo viau mai a, a hmeichhia zawk chu Zongaw lamah chuan a let leh ta, mipa inthiam chiah lo chuan a zui ve mai a, mei chu ka nun a, an intih lungawi leh mai ring chuan ka lo nghak a, ka ngha atanga rei lovah chuan ka piah maiah chuan light eng hi a rawn lang a. Phun ser ser thawm pawh a awm. Ka rilru te te chuan an inhmin leh ta ah ka ngai mai a, an rawn kal zel a, anmahni chu ka la hmu thei lo nain an thawm erawh ka hre thei ka hre thei tawh thung a ni. An nu chu a la lungawi chiah lo niin a lang a, ka lo nui tet tet a, mahse chutia ka nuih a zat viau lai chuan Chu nu chu ring em em mai hian a rawn au va, kha zet kha chu a mak ka ti khawp mai. Mihring pangngai au hi chu a ni lo va, a ri hum hum in ka hria a ni. Rang tak chuan inthiar fihlim tum chuan ka che nghal a, ka meichhem chu ka hlat thei tlat lo va, an nupa chuan an rawn lang a. An taksa pian zia chu a danglam hauh lo nain an mit erawh chu rapawm tak a ni. Mi rawn hnaih hnuah chuan ka banah chuan mi rawn vuan a, na zet mai chuan min man a, ka che thei hauh lo va, min manna chu a thi zawih zawih hian ka zuk hmu a, reiloah chuan ni khawhre lo chuan ka awm zui ta a ni. Ka harh leh hi chuan ka bulah chuan tumah chu an lo awm tawh lo va, ka kut an manna kak duai mai chu ka hmu a. Rang tak chuan ka kal sawn a, thui pawh ka kal hma chuan hmeichhia kha ka hmu leh ta, ka chem chuan ka vai nghal a, ka chak loh vang nge a chak em vang ni ka hneh lo viau mai a, a duh tawk a ngah hnuah chuan min kalsan a, kei pawh chuan engmah ka hre tawh lo va, ka harh leh chuan inah ka lo awm tawh a, ka chhungte sawi hmangin kan khawpa Zongaw daia thangkam chuan zingah min lo hmu ni awm e, heta. Zana kan khua atanga Zopui ngaw lam pana a rui avanga haw pa hian kan khua a lo kal lehin he a thil tawn hi min hrilh a, midang tawn nen a inang lo hle mai a, a kut thaw zawnga thawk a ni bawk nen ka awih lo viau mai bawk. Mahse a kut an hmansakna min hmu a, awih loh theih a ni hauh lo va, ramhuai a hringa hrana inlan hi ka hre khat khawp mai. Mi pawi han sawi leh mi kut han thlak ang chi phei hi chu An vang viauin ka hria. He pa thil tawn hi chu a mak ve khawp mai. Ka thianpa. He thil hi kum sanghnih 19 Khawzawl District khaw pakhata thil thleng a ni. Kan khua hi in sawmriat vel kan ni a, khaw danga awm ka thiante hian in khua chu vawk in leh ar in nen in sawmriat bak in ni lo tiin min fiam fo thin a. Khua te bawka sorkar lam atang pawn development a lut tlem hle a. Kawngpui pawh hi hmankum mai khan a tlang ve chauh a, kan khawram leilung hi thlai hian an ngaih hle nain kawng kan neih that miau loh vangin chin ngawt hian awmzia a nei lo va, hemi vang hian buhhmun neih chu kan eizawnna ber leh kan innghahna ber a ni thin a. Thingtlang hnathawh rau rauh ah pawh buhhmun neih hi a hlawk lo ber a, chhungkaw rual deuh pawh hian kum khat chhung hian nuai khat man hi an thlo chhuak ngai meuh lo va, chhungkaw kham khawp thar tur chuan lo hi nei zau a ngai thei hle mai a. Sawi tawh angin keini khua ngat phei hi chuan buhhmun neih bak tih theih kan nei miau loh vangin kum tin a tharin lo kan vat a, kan khua tet ai hian lo kan nei zau thei a. Chuvangin kan bawhram hi a zau viau mai. Tin, kham khawp thar tur chuan lang ringawta hnathawh hi a thei lo vangin a tua te pawh kan riak nasa thin a. Sawi tawh angin sanghnih sawmpakaw kum kha a ni a, ka thianpa nen chuan intiam rualin lo va chuan kan riak a. Kan lo hi inri lem lo mai la, a inhnaih viau mai a. Mahni lo ve ve chu kan vat a, A inchhawkin rawng chu kan inbawl chhawk mai thin a, ka rawng bawl ni ah chuan dar thum velah lo va chu duh tawkin rawng ka bawl mai thin a ni. Ka bawl loh tlaiah erawh chuan ka thim titih mai thin a, ka thianpa pawh hetiang tho hi ni. Zing lamah erawh zing dar sarih velah tukṭhuan kan ei a, chaw chhun erawh a hranin kan bawk mai thin a, Kan lo va hi kum kaw leng a ni a, a thing a la tuai deuh avang leh thing hnip laia vat kan ni bawk nen hetiang ngar ngar a kan han bei takah hi chuan a va pawh kan vat chak viau mai reng a ni. Kar hnih kan riahna a ni a, zir tawp tlai a ni. Ka thianpa rawngbâwl hun a nih avangin thim thak thlengin lo chu ka vat a, thim chhulh tawhah chuan buk lam pan chuan ka kal a. Buk kawta ka han thlen chuan buk kawta har maiah chuan ka thianpa chu a lo thu a, tumbu hi a lo thuk phum ni tur a ni. Ka han thlen chuan thai van am em em ve tiin min lo fiam a, ka nui suk a, a chhan erawh ka chhang lem lo. Ani chuan haw teh vawiin tlai chu ka ril a tram tlat mai, zanriah ei ila kan eikhamah i intifai mai dawn a nia, Kei chu ka intifai tawh a lo ti a, ka en a, hnathawh thuamhnaw nen bal taka a lo awm avang chuan a fiamthu chu nih ka ring mai a, ka nui a, a nih tak kha tiin ka fiam let a, zanriah chu kan han ei dawn a, ani chuan bel atang chuan sa hi a rawn suak chhuak ta mai. Silai a keng lo tih ka hriat avang chuan A mak chu ka ti hle mai a, a bulah chuan eng sang nge hei hi ka ti a, ani chuan ani chuan mihring sa anih hi tih leh nuih chu a rual a, mahse a rawn chhawp thlak hnuah chuan vahrit sa anih tih chu ka hre mai a. Engtin nge maw i thah le? ka ti a, ani chuan, E, ka vaw hlum le tiin min chhang a, kan han ei a, chu vahrit sa chu a thawp sut a, hanna reng reng a nei lo va. Ka sawi thiam dan chuan sa rei tawh lutuk, uih titih tawh hnip sut mai hi a ang berin ka hria, mak chu ka ti deuh nain zawhna erawh ka thianpa chu ka zawt zui duh lem lo. Chaw kan han ei kham a, Tichuan, ani chu inbual tur chuan kan sawm leh a, mahse, ani chuan thu tak deuh tak hian a inbual tawh thu leh inbual a ngaih tawh loh thu te bakah nangmah inbual ngam loh chuan ka zuk kalpui ang che tiin min la chhang ta deuh deuh a, a khawsak dan chu mak ka ti hle mai a, inbual tur pawha sawm zui tawh loh chuan keimah chuan inbual tur chuan ka chhuak a, ka rilru te te chuan kan sa ei te bakah A awm dan te chu ka ngaihtuah let a, ka ngaih chu mak deuh mai hian a tha thei tlat lo va, ka kal zel a, ka inbualna hmun sih kan hai tin lan theihna ka zuk thlen chuan sih kama mihring ni awm tak lo mu chu ka zuk hmu a. Mak ka tih deuh vang chuan rang tak chuan buk lamah chuan ka tlan chho va, ka thianpa chu ka au tuar tuar mai bawk. Mahse, bukah chuan ka thianpa chu a lo awm tawh hauh lo va, rang tak chuan buk chhunga light chu ka la a, sih lam pan chuan ka tlan thla leh nghal a. Sei ka zuk thlen chuan sei kamah chuan ka thianpa chu a lo tlu reng mai a, a thawk chu a la thaw a. A thi mek tih chu ka hrethiam mai. Si vel kan samfai laia kan thing chhawkna mihring ngal chin vela sangah chuan ka thianpa chu a lo inbawh chhun a lo ni. Khua zualko a haw san chi chu a ni hauh si lo. Ka thiam ang ang chuan kan bawi sawm a, rei pawh ka bawi sawm hma chuan ka thianpa chu a thi ta a ni. Hemi tuma kan ram riah tuma ka thianpa thla chhuak hi ka sawi chhuak ngai hauh lo va, a chhan pawh ka riahpui pa, ka thianpa ni bawk thih dan pangaia a thih loh laia a thianpa ve berina a thla chhuak lo sawi chhet mai kha ka duh loh vang a ni. Ramhuaiin min chawi. He thil hi kum 2010 kuma thil thleng kha a ni. Kum 2010 kum tan tir lam a ni a, kan khua atanga darkar khat tha kal vel Selawn phul hmuna sunhlu rah zet mai chu ka chang a, khua atanga ka chhuah hian tlai lam dar thum vel a ni. Phul hmun leh khaw inkarah hian ram pakhat chiah kal tlang a ngai a, Chu chu Uikhai ram zaupui mai a ni a, chu ram ka kal pel hnuah chuan phul hmun chu ka lut a, heti laia sunhlu hi a rah hun lai chuan kan khawsa lakna ber a ni ve thin a, chan hmun tur pawh siam chawp ngai lem lo chuan chan hmun chu a lo awm sa a, chutah chuan ka lawn a, thla chu a la sik deuh bawk a, ka lawn atanga darkar khat tha liam chuan khua chu a rawn thim titih ta mai. Unau hmel hai hun kan tih vel bawrah chuan ka piah maiah hian sathawm ni ngei tur hi a rawn awm a, inring tak chuan ka lo awm a ni. Thawk leh khatah chu sa chuan hlo a nei tih hriat tak mai hian a tlan ta phut mai a, a ngaihna chu ka hre lo viau mai. Eng nge hlo ang aw tih vel ka ngaihtuah lai chuan ka thlang lam atang chuan thli nge eng emawni hian min rawn nam deuh sawk mai a. Ruah tel chu ka hre lo nain ka nin dap chuan ka thuamhnaw chu a lo huh deuh dap mai le. Ka thlang mai atang chuan nausen tap thawm hi a rawn chhuak zui a, hlauhna chu pakhat te mah ka nei lo nain ka awm erawh a ti nuam chiah lo a ni. A chhan pawh hlau miah lo mai la min tina ve thei tho tih ka hriat vang a ni. Tin, thil thlen dan uluk taka kan ngaihtuah chuan ka sachanina a hlauh chu mihring emaw sa emaw a ni lo tih chu ka chiang ta viau mai a. Hmanhmawh ang reng tak chuan ka chhuk a, khaw lam pan chuan ka kal ta a ni. Sawi tawh angin hlauh avanga haw ka ni lo va, fimkhur avanga haw ka ni bawk a, ka inveng uluk viau mai a. Sana en tur a awm chiah lo nain ka chan hmun ka chhuahsan hian daruk a la rik ka ring lo va, ka kal zel a, khua ka thlen chuan engmah thil dang ngaihtuah lem lo chuan ka intifai a, zanriah chu ka ei zui a ni. Zanriah ka ei zauhin a sana ka nen chuan zan dar sarih chu a lo la ri hauh lo va. Ka kalna ram leh ka hun hman dan chu kan ngaihtuah let a, khuaah chuan minute 30 ai rei ka awm tawh tih chu ka hre chiang mai si a. Mut hmunah chuan ka hawn kawng leh a hmuna ka thil tawn te chu ka ngaihtuah let a, thil dang zawng chu chiang takin ka hria. Mahse khua leh Selawn phul hmun inkar a awm ram phar zau zet mai, darkar chanve ai mah rei kal ngai. Uikhai ram chu ka kal lai chu ka hre hauh lo mai. Hmun dang zawng chu ka kal ngei a, helai ram ka la ngaih rei berna lai erawh ka kal lai ka hre hauh lo a nih chu. Tin, ka hun hman dan atang pawn ka kal lo tih chu ka chiang a, ka kal lo chu mak ka ti viau mai a, chu ai mak ka ti erawh engtin nge ka awm a. Enge thil thleng tih ka hre hauh lo kha a ni. Vawi khat mah ka maimit chhing lo va, han buai emaw, ni khaw hre lo va han awm emaw pawh ka nei hauh si lo. Helai ram erawh ka kal hauh si lo va. Thil mak tihah pawh kha thil zet kha chu a mak ber pawl a tling ve hialin ka ring a. Kan khaw mite zingah pawh ka sawi fo va, ngaihdan han nei thei pawh pakhat mah an awm hauh lo va ni.